Awle ngaithlatute chibai leh vek ule. Hmanlai hian Lalram pakhatah chuan Lal leh Lalnu hi an awm a, kum tam tak an innei hnuah pawh fa an la nei lo avang chuan an nupa chuan an lungngai em em a. Lalnu chuan amah hrin ngei naute han pawm ve chu a chak thin hle a ni. Nikhat chu Lalin huana thutthlengah amah chauhva lo thut mek lai chuan A bulah chuan hmeichhe pakhat mak danglam tak mai hi a lo kal a, Chibai le Lalnu Zauhawm tiin chibai a rawn buk a. Lalnu pawh chuan, Chibai le, tunge nih le ka pi duh tak a lo ti ve bawk a. Jupiter chuan Lalnu hnenah chuan, I rilru ti hriawm em em tu thil kha ka hria lawm, ka tanpui thei bawk che ni a ti ta a. Lalnu chuan, Tak tak maw? Min tanpui thei tak tak ang maw? tiin a lo zawt vat a. Peter te chuan, Kha le, he thil hi han la phawt teh le. Bucket hnihin tui dah la, chu chu inbualna ah lei lut la. Chutah chuan he thil ka pek che hi i dah lut bawk dawn nia. Tichuan tuiah chuan i inbual ang a, i inbualna tui chu i khum hnuaiah i lei lut leh bawk dawn nia. A tuk zingah chuan khum hnuaiah chuan pangpar pahnih a lo awm ang a, pakhat chu a pawl niin pakhat chu a purple a ni dawn a ni. A pawl zawk chu i ei ang a, mahse a purple zawk erawh chu ei lovin a awmna ngaiah chuan i awmtir mai dawn nia tiin a hrilh ta a. Lalnu chuan mak ti viau mahse chu pitar tein a hrilh ang chuan a ti ta a. Inbualna chu tawlah chuan bucket hnih tui a dah lut a, chutah chuan Peter tein thil a pek chu a tel bawk a. Chu tuiah chuan a han inbual ta a, a inbual zawh hnuah chuan a inbualna tui chu a mutna khum hnuaiah chuan a lei luh tir ta a. Tichuan zan a lo nih chuan tui takin a khumah chuan a mu a, zing a lo ni a, a han thawh ve leh chuan Peter tein a lo sawi lawk ang ngei chuan khum hnuaiah chuan pangpar pawl leh purple rawng chu a lo awm ve ve a ni. Lalnu chuan pangpar pawl chu a la a, a ei ta a, a lo tui em em mai a. Chutiang em em a thil tui chu englai mahin a la ei ngai lo va, chuvang chuan a purple zawk pawh chu engtiang taka tui nge a nih chu hriat a chak ta tlat mai a. Peter tein a purple zawk chu ei lo tura a hrilh kha a hre tawh lo va, chuvangin a purple pawh chu laiin a ei leh ta a ni. Chumi hnu ni rei lo te ah chuan Lalnu chuan nau a lo pai ve ta a, thlakua a lo tlin hnuah chuan naute phir hmeichhia ve ve a hring ta a, pakhat zawk chu a hmelthain a ngo em em mai a, a ngel ang mai hi a ni a. Naute pakhat zawk erawh chuan mak deuh maiin a lu ah chuan ki neiin a mawngah chuan mei a nei bawk a ni. Chu chuan anmahni chhartu nurse chu a thawngin mak a ti em em mai a, Engati nge, engtin nge hetiang hi nih theih le? a ti a. Lalnu chuan, Enge ni a, ka naute te chun tha ve ve em? tiin a lo zawt a. Nurse chuan, Aw, an tha lawm. Mahse naute pakhat hian ki leh mei a nei tlat mai, tiin Lalnu chu a hrilh a. Lalnu chuan naute ki nei zawk chu lainat hmel taka en chung chuan a lo pawm a, a pianphung hi danglam bik mahse he naute hi ka hrin ngei keimah fa ngei a niangin a unaunu ang bawk hian duat tak leh hmangaih takin ka enkawl sei lian dawn a ni. A hming atan Hawn Deli tiin ka phuah ang a, pakhat zawk hi Agnes-i tiin ka phuah bawk e, a ti ta a. Chutia a sawi ang ngei chuan a pasal nen chuan an fate pahnih chu thliar hranna awm miah lovin hmangaih leh dual takin an enkawl chho ta a, naupang an lo ni a. Lal fanu pahnihte chu an inhmangaihin an inkawm ngei em em mai a, then hran thei lo ang mai hi an ni a. Thil engkim an ti dun a, englai pawh chuan an unau chuan an inzui chawt reng thin a ni. Hun te lo kal zelin kum eng emaw zat hnuah chuan Lal fanu te pahnih chu nula an lo ni ve ta a. An lo puitlin hnuah pawh chuan an unau chuan an inkawm ngeiin englai pawh chuan an inzui reng mai thin a, an inhmangaih a, an inkawm ngei a, an intan em em thin bawk a ni. An lo puitlin hnuah chuan Lal fanu ki nei zuk Lal fanu Hawndeli chuan a lu ah chuan puanchhia hi a khum reng mai thin a, thing hmanga siam fian hi englai pawhin a keng reng mai bawk a. Chuvang chuan mite chuan amah chu Lal fanu te tarhu ti tiin an koh phah ta a ni. Nikhat chu Lalnu chuan a fanu Hundeli hnenah chuan, Engati nge luah khan puanchhia kha i khum reng mai a, chu bakah thing hmanga siam fian lah kha i kalna apiangah i taksa ah i dah reng mai bawk si, enge ni awmzia? tiin a zawt ta a. Lal fanu Hawndeli chuan, Ka nu, hei hi awmze nei lova ti ka ni hleinem. Engtik nia emaw, min hmangaihtu dik tak ka nuna a lo lan hunah chuan ka lu a puan chhia ka khum hi Lal lukhumah a lo chang ang a. Thing hmanga siam fian pawh hi a ngel tiangah a lo la chang dawn a ni, tiin a nu chu a lo chhang a. Lalnu chuan a fanu thusawi awmzia chu tunah chuan hrethiam chiah rih lo mah se, engtik ni emaw chuan chu thil chuan awmzia tha tak a la nei ngei ang tih chu a lo beisei ru ve tho a ni. Nikhat chu Lalina chuan thuthawn kengtu hi lo kalin Lal hnenah chuan thu a rawn thlen ta a. Lal chuan lehkha a han chhiar ve leh chuan, Awi leh, engtin nge kan ti tak ang? tiin mang an hmel takin a sawi chhuak ta a. Lal fanu Hawndeli chuan, Eng thil nge ni ka pa? tiin a lo zawt vat a. Lal chuan, Jules hnamte, kan lal ramah hian lo luh tumin an inbuatsaih mek a nih chu. Jules hnamte chuan an kalna lal ram apiangah chuan Buaina leh harsatna nasa tak an thlen tir thin a ni. Krismas mahni tlai hi an chet duh hun a ni ziah bawk a ni, tiin a sawi ta a. Lalnu chuan, Mahse, hun rei tak an awm ngai lo va, zan khat chauh an che thin a ni. Chuvang chuan duh tak tih theih dang kan nei chuang lo bawk a, anni chu an duh duhin chet tir mai ang, a lo ti a. Lal chuan, Ni e duh tak, i sawi dik alawm. Mahse, Troll ho te chuan Lal ina kan thil ngaihhlut ber leh kan tana hlu ber ber te hi an la thin a ni. Kan tan chuan Lal ina kan thil neih hlu ber te chu kan fanu te pahnih hi an ni si a, engtin nge Troll ho lakah chuan kan humhim thei tak ang? Khawi hmunah pawh dah mah ila Troll ho te chuan khawi lai hmun pawh an reh pawh thei vek si vangin birukna tur hmun khawiah mah a awm dawn lo a ni, a ti a. Lal fanu Hawndeli chuan, Lungngai mah ta che, ka pa, Troll chho ai chuan keimahn thil ka ti thei daih zawk dawn alawm. Lalina chuan lo kal rawh se, eng nge ka tih theih ka lo entir dawn a ni. Ka unaunu nen hian kan chungah eng thil tha lo mah a thleng miah lovang, tiin a pa chu a lo hnem a. Amaherawh chu, Lal fanu chuan chutiang chuan sawi mah se, Lal chu a rilru la nuam thei chuang lo va, a sipai zawng zawng te chu ko khawmin, Lal in leh a chhehvel zawng zawng hmun tinreng mai chu uluk taka veng turin thu a pe ta hlawm a ni. Tichuan, Krismas hmani tlai chu a lo thleng ta a, sipai ho zawng zawng te chuan Lal in leh a chhehvel zawng zawng chu uluk taka vengin an lo inring sa ran tawh hlawm a. Amaherawh chu a hma a lalin a sawi tawh ang khan Trolls ho te chuan khawi lai hmun pawh an reh pawh thei vek avang chuan Lal fanu unau pahnihte awmna pindan chu an rawn rek pawp ta a. Pindan chhungah chuan an rawn lut a, Lal fanute pahnih chu hruai bo an tum ta a. Mahse, Lal fanu Hawndeli leh Lal fanu Agnes-i chuan chutia awlsam taka inhruaitir mai chu an lo tum lo va, an theihtawp chhuahin an lo bei let a. Lal fanu Hawndeli chuan englai pawha a pai reng thin thing hmanga siam fian chu anmahni beih nan chuan a hmang tangkai em em a. Lal fanu Agnes-i pawh chuan a hmanrua hmangin a theihtawp chhuahin a lo bei ve bawk a. An unauva an ṭanrualna zanah chuan Troll cho te chu an hneh thei ta a, an tlanchhe ta hlawm a. Amaherawh chu pakhat chuan a tlanchhiat ve hmain Lal fanu Agnes-i lakah chuan a thil tih theihna hmang chhuakin Lal fanu Agnes-i chu bawngah a chantir ta daih mai a. Troll chho te chu tlanchhe vek tawh hlawm mah se, Lal fanu Agnes-i chunga an thil tih tha lo tak mai avang chuan Lalnu leh Lal leh Lal inchhunga awm zawng zawng te chu an lungngai hlawm hle a ni. A nu leh pa te an lungngai hle a ni tih a han hriat chuan Lal fanu Hawndeli chuan a hnem leh ta a. Lungngai lutuk suh u ka nu ka pa, keimah tih dan tur ka hria alawm. Troll chho te chu an chenna ka hria alawm. Tuipui pathum piah lamah an cheng a, chulai hmunah chuan kan va kal ang a, ka unaunu hi mihringa a lo chan let leh theihna turin anmahni chu ka bei let dawn a ni. Hneh theih dan tur kawng pawh ka hre sa a, tuipui pathum lai takah chuan magic tui a awm a, chu magic tui chu hmang tangkaiin troll chho te beih nan chuan ka hmang dawn a ni, a ti ta a. Lal chuan, Tuipui pathum lai taka awm magic tui maw? Chu chu tun hmain ka lo la hre ve ngai lo reng reng, engtin nge chu chu i hriat zawk a? tiin Lal fanu Hawndeli chu a lo zawt a. Lal fanu Hawndeli chuan, Chumi hre tur chuan keimah anga ki leh mei neitu ni a ngai alawm. Keimah ang mi bik chauh lo chuan chu chu an hre thei reng reng hleinem ka pa. Khawngaihin lungleng chak leh khauh tha tak mai min siam sak la. Chutah chuan ka unaunu Agnes-i nen chauh hian kan chuang ang a, Troll so te chu bei turin ka kal dawn a ni. Thil engkim hi a tha leh vek mai ang, a ti a. Tichuan, Lal chuan an chuanna tur atan chuan lungleng tha tawk tak mai chu a pe ta a. Chutah chuan Lal fanu Hawndeli leh a unaunu Agnes-i chu an chuang ta a. Tuipui pathum awmna lam pan chuan an inkar chhuak ta a ni. Tuipui lai tak an thlen chuan Lal fanu Hawndeli chuan chulai hmuna mi tui chu bucket in a han thal chhuak a, chu chu barrel ah a chhung lut a. Hmun dang tuipui pathumna an thlen leh hnuah pawh chuan chulai hmuna tui chu la leiin barrel ah chuan a chhung lut leh ta a. Thing hmanga siam fian englai pawha ken reng thin chu hmang tangkai lehin chumi hmang ngei chuan tui chu a han chawk kual vel a. Chung thil a ti lai chu a unaunu Agnes-i bawnga chang ta chuan mak ti takin a lo en reng a. Tuipui pathumna mi tui dan lut a, thing fiana a han chawh leh veleh chuan tui rawng chu a purple rawngah a rawn inthlak a. Chutah chuan Lal fanu Hawndeli chuan tui chu bel-ah a chhung lut ta a. Chu chu keng chungin Troll chho te chenna kulh lam pan chuan amah chuan a kal ta a ni. Troll chho te chenna hmunah a va thlen chuan Troll chho te chuan amah chu lo hmu nghalin an lo bei nghal a. Mahse, Lal fanu Hawndeli chuan thingfian chuan a bel kena tui chu a zuk thal a, Troll chho chu a theh ta a. Troll chho chuan an lo hlau em em mai a, an tlan chhe ta hlawm a. Lal fanu Agnes hi bawnga chantirtu pawh kha a va hmu a, ani pawh chuan a hlauh em avangin tlanchhiat nghal a lo tum a. Mahse, Lal fanu Hawndeli chuan fiahna tui chuan han theh leh chu a han tum a, chu veleh chuan chu Troll chuan a hnenah chuan, Khawngaihin kha tui khan min theh lo hram rawh, ka ngen tak meuh che ni, a lo ti mawlh mawlh a. Lal fanu Hawndeli chuan a hnenah chuan, Ani chuan ka rualin lo kal la, ka unaunu Agnes-i chunga i thil tih kha i sut leh tur a ni, a ti ta a. Chu Troll chuan a lo hnial ngam lo va, tichuan Lal fanu Hawndeli chu a zui ve ta a. An lungleng dahna lamah chuan an kal dun ta a ni. Tichuan, Troll chuan Lal fanu Agnes-i chunga a thil tih chu sut lehin, Lal fanu Agnes-i chu a nihna pangaiah a lo chang let leh ta a. Mahse, an lunga an kal chhuah leh hma chuan chu Troll chuan an hnenah chuan thil pawimawh tak mai a sawi ta a. Lal fanu Agnes-i hian a nihna ngai hi a neih hlen theihna tur atan chuan in nu leh pa te hnenah Lal ina in let leh hma ngeiin In pahnih hian in hmangaih in tawn ve ve a ngai dawn a ni. Chutiang ni lova, in hmangaih tung lova, Lal inah in let leh ni vaih chuan Lal in kawngkhara in pen luh rual rualin Lal fanu Agnes-i hi bawngah a chang let leh nghal dawn a ni. Pawi ka ti hle mai, min ngaidam hram ang che u, ka duh hi a zawng zawngin keimahin ka sut thei tawh lo a ni, a ti ta a. Chu thu chu han hriat chuan Lal fanu Agnes-i chu a lungngai ta em em mai a, Engtin nge kan tih tak ang? Khawiah nge kan hmangaih chu kan zawn hmuh ang a? Lo zawng hmu teh reng pawh ni ila, Chu chu a tak tak a nih leh ni loh engtin nge kan hriat thei tak ang? a ti ta chul mai a. Lal fanu Hawndeli chuan, Lungngai mah ta che, unaunu, keimah tih dan tur ka hria lawm, min ring tawp mai rawh, a ti a. Tichuan, Lalram pakhat, Lal leh a fapa pahnihte an awmna hmun lam pan chuan lungleng hmang chuan an kal leh ta a ni. Lal fanu Hundelin ki leh mei a nei chu han en mai chuan thil tha lo tak ni angin lang mah se, thil hriat theihna leh finna petu a lo ni zawk tlat mai a. Chumi vang chuan harsatna an tuh piang chuan a chinfel dan tur kawng a hriat phah zel mai a ni. Chu Lalram chu an va thlen duh hnaiah chuan sipai hote chuan enlenna hmanga anmahni chu lo hmuhin Lal hnenah an lo va hriattir nghal vat a. Lal ropui ber, lunglian tak mai kan Lalram lam pana lo kal kan hmu a, mahse a chhungah chuan sipai an chuang miah lo va, hmeichhe pahnih, pakhat zawk ki leh mei nei an chuang a ni. Anmahni bak chu tumah lungah chuan chuang an awm miah lo a ni, tiin thu a thlen ta a. Lal chuan mak a lo ti em em mai a, Engtin maw? Engtin nge chutiang chu ni thei? a lo ti a. Lal fapa pakhat zawk chuan a pa hnenah chuan, Ka pa, keiman ka va enfiah dawn em ni ang? a lo ti a. Lal fapa pakhat zawk chuan, Ni lo ve, chutiang ang hmeichhe danglam tak mai chu dawithiam pawh a lo ni mai thei asin. Chuvangin ka unaupa hi amah chauha kal ka rem ti lo a ni, keimah ka kal zawk ange ka pa, a lo ti ve leh nghal a. Lal fapa naupang zawk pawh chuan, Keimah a ka kal i rem ti lo a nih tal pawhin i rualin ka lo kal ve nge. Kan pahniha kan kal a nih chuan thil tha lo lo awm ru pawh ni se, kan pahnihin kan hmachhawn dun thei dawn alawm, a lo ti ve leh nghal a. Lalpaw chuan an unauva an va kal dun chu tha a lo tihpui a, tichuan Lal fanu Hundeli leh Lal fanu Agnes-i te va hmu tur chuan Lal fapa pahnihte chu lawng awmna lam pan chuan an kal chhuak dun ta a ni. Lal fapa te pahnihin lung an va thlen chuan Lal fanu Hundeli leh Agnes-i te chuan Ṭul chauhin an Lalram an beih thu te, Ṭul chauh hmu tura an kal dan zawng zawng te chu an hrilh ta a. Amaherawh chu Ṭul chin hmangaihna dik zawng tura a tih thu erawh chu an hnenah chuan an sawi rih lo va. A chhan chu an sawi lawk a nih chuan hmangaihna dik tak chu an zawng hmu lo palang tih an hlau a ni. Lal fanute pahnih chu misual an ni lo a ni tih leh an hlauhawm lo a ni tih an hriat chian tak hnuah chuan Lal fapate chuan an Lalramah chuan an hruai ta a, an lo mikhual a, tha takin an lo dawng chung a, an Lalram hmun hrang hrangte chu an fan kual pui ta a. Thla thum lai mai chu Lalramah chuan Lal fanute unau hnih chu an cham ta reng mai a ni. Chutia hun rei tak mai, nitin hun an han hman ho takah chuan Lal fapa upa zawk leh Lal fanu Agnes hi chu an lo inngaihnain an inngainatna chu hmangaihnaah a lo chang ta a. Amaherawh chu an pali chuan inkawm ngeitlangin hlim viau mah se Lal fanu Agnes-i leh Lal fanu Hundeli te chu an Lalram lama an let a lo hun ta a. An kal dawn chuan Lal fapa chu a lungngai em em mai a, Lal fanu Agnes-i hnenah chuan, Khawngaih takin kal suh, min hawsan lo hram mai rawh, tiin a ngen lawm lawm a. Lal fanu Agnes-i chuan, Kei pawhin kal chhan che hi ka hreh lutuk alawm, mahse in Lalram mi leh sa hi kan ni ve si lo va, chuvangin helaia cham reng thei hi kan ni si lo va ni, tiin a lo chhang a. Lal fapa chuan, A nih leh, i kal dawn a nih pawhin i hnenah hian thil pakhat sawi ka duh ni. Ka thil sawi avang chuan i thinrimin min lo hua nih pawhin pawi ka ti chuang lo vang, tiin a sawi ta a. Lal fanu Agnes-i chuan, Enge ni han sawi ta che? a lo ti vat a. Lal fapa chuan, I eng lo a nia, Lal fanu Agnes. Ka hmuh tir che tang khan ka ngaihna che in tunah phei chuan ka hmangaih em em tawh che a, i tel lo chuan ka awm thei tawh lo a ni. Nupui atana neih che ka duh a, i pasal ni turin min duh ve em? tiin a sawi ta a. Chu veleh chuan Lal fanu Hundeli chu Lal fapa naupang zawng bulah chuan a va kal a, a hnenah chuan, Nang hian nupui atana min neih duh dawn chauhin ka unaunu hian i unaupa hi a nei thei ang, tiin a va sawi ta a. Lal fapa naupang zawk chuan, Aw le, ka rem ti e, ka nei dawn che nia, a lo ti ve nghal ringawt a. Lal fapa upa zawk chuan, Ni lo ve, unaupa, keimah tan i hmangaih miah loh nupui a neih kher chu ka rem ti lo a ni, a lo ti ve vat a. Lal fapa naupang zawk chuan, Unaupa, hmangaihna dik tak zawn hmuh hi thil harsa tak mai a ni chin. Mahse, nang chuan vanneihthlak tak maiin i hmangaih dik tak chu i zawng hmu ta nih hi. I hlim em em a ni tih pawh ka hria a. I hlim zia ka hmuh hian kei pawhin nuam ka tiin ka lo hlim ve em em bawk asin. He nula i hmangaih hi nupui atana nei lova i kal bo tir a nih chuan engtikah mah i dam chhung chungin i hlim leh thei tawh ngai lovang. Han en mah ta che, he nula pawh hian a hmangaih tak zet che nih hi, a ti ta a. Amaherawh chu chutiang chuan a unaupa chuan sawi mah se, amah vanga a hmangaih miah loh nupui atana a nei tur chu Lal fapa upa zawk chuan a ngaingam thei chuang bik lo va, chuvangin a unaupa hnenah chuan Lal fanu te tarhu te chu nupui atan a nei lo turin a lo la sawi ve ngar ngar bawk a. Mahse, Lal fapa naupang zawk chuan a rilru chu a sawhsawn duh chuang lo va. Lal fanu Agnes-i pawhin a unaunu Hondeli kalh zawng chuan engmah a ti duh bik lo va. Hun rei tak an pali chuan an sawi ho va, an inhnial char char hnuah chuan a tawp a tawpah chuan an sawi fel thei ta a. Lal fapa upa zawk leh Lal fanu Agnes hi chu an innei ang a, Lal fapa naupang zawk leh Lal fanu Hawndeli chu an innei ve bawk dawn a ni. An inneih ni tur a lo thlen chuan Lal fanu Hawndeli chuan Lal fapa naupang zawk pasal atana a neih tur chu pindanah a ko lut ta a. Lal fapa chuan, Min ko em ni? Ka Lal fanu duh tak a rawn ti a. Lal fanu Hawndeli Tetarhuti tia an koh bawk chuan Lal fapa naupang zawk hnenah chuan, Aw, Kan inneih hmain ka hnenah hian thil eng emaw sawi duh emaw min zawh duh te i neih ka ring a, chumi tur atan chuan ka ko che a ni, a lo ti a. Lal fapa naupang zawk chuan, Ka unaupa in a hmangaih dik tak nupui atana nei thei tur hi ka lawm em em a ni, ti ringawtin a lo chhang a. Lal fanu Hawndeli chuan, Chu lam chu ka zawt hleinem che. Ka ki leh ka mei leh ka taksa bet reng thin thing hmanga siam fian chungchang hi min zawt duh lo em ni? Hemi hian i rilru a tihbuai deuh ka ring a ni, a ti ta a. Lal fapa chuan, Chu chu ka hriat kher a ngai hleinem, i nihna ang ang hian ka pawm che alawm. Nang hi ka hmangaih che vanga nupui atan a neih tum che ka ni lo a ni tih chu nang pawhin i hria in ka ring. Amaherawh chu tunah rih chuan La hmangaih lem lo che mah ila, nang hi mifing leh rilru tha tak mai, mahni unau nute tana inpe zo em em mai, mi fel tak i ni tih hi chiang takin ka hria ni. Chuvang chuan i kianga awm leh nangmah nena zin vei vah vel te ka chak a, i tan theih tawp ka chhuah ang a, hlim taka siam che ka tum ang tih ka intiam e, a ti ta a. Lal fanu Hawndeli chuan, I unaupa tana inhlanna ropui tak avang hian kei pawhin ka ngaisang sa em em tawh che ni. I unaupa i hmangaihna hi hmangaihna dik tak chu a ni a, ka lakah hi chuan engmah bat i nei chuang lo a ni. Mipa rilru tha leh hmeichhia te zah thiam tak mai i nihna hi ka ngaisang chein chu chuan min tihlim sa tawh hrim hrim a ni. Chuvangin ka hlimna turin engmah i tih hran a ngai lo va, tuna i awm ang khan awm tawp mai rawh, a lo ti a. Lal fapa chuan Lal fanu Hawndeli chu ngun takin a han en vang vang a, a hnenah chuan, Engati ngei luah khan kha puanchhia kha i khum reng mai a? tiin a zawt ta a. Lal fanu Hawndeli chuan, Puanchhia i ti elaw? Ka lu ah hian puanchhia a awm riang riang hleinem, i hre sual a ni. Ka lu mi hi la lukhum mawi tak mai. Lal fanu zawng zawng ten an khum thin ang hi ni alawm, tiin a sawi ta a. Chutia a sawi mek lai chuan thil mak tak mai lo thlengin a tawngka chhuak avang chuan a lukhuh nana hman thin puanchhia chu lal lukhum mawi takah a rawn chang ta a. Chawp leh chilhin a lu a ki te pawh chu a bo nghal bawk a ni. Lal fapa chuan, A ni leh, Engatinge thingfian kha englai pawhin i pai reng mai a? tiin a han zawt leh ta a. Lalfanu Hawndeli chuan, Thingfian i ti elaw? Chutiang chu ni hleinem. Lalfanu zawng zawng te pawhin a an ken thin, tiang a ni zawk alawm, tiin a lo sawi leh ta a. Chutia a sawi zawh rual rual chuan a thingfian ken lai pawh chu tiangah a lo chang leh nghal bawk a ni. Lalfapa chuan mak ti taka lo en rengin, Engtin nge khatiang kha thlen theih? tiin a lo zawt a. Lalfanu Hawndeli chuan, Hmangaihna dik tak thil tih theihna a ni e, tiin a lo chhang a. Lalfapa chuan, Mahse, a nihna takah chuan nang hi ka hmangaih reng reng lo che ni, a lo ti a. Lalfanu Hawndeli chuan, Keimah min hmangaihna chungchang ka sawi hleinem, i unaupa i hmangaihna chungchang alawm ka sawi. I unaupa hlimna tur atana hmeichhia i hmangaih miah loh nupui atana neih inhuam ringawt pawh hi inhlanna ropui tak mai a ni thin. Tunah rih chuan kei hi min hmangaih lo mah la, min hmangaih miah lo chung pawha hmeichhia ka nihna anga zah taka min en leh. Ka pianphung danglamna ki ka nei te, mei ka nei te, mak tih awm pawh a i awm lo leh min en hrang miah lo te pawh hi mipa rilru dik tak pu mi i nih zia tilangtu a ni bawk a ni. Chu bakah kan unaute, ka unaunu Agnes-i leh i unaupa pawh hian anmahni inhmangaih em em mahse kan tan khan inhlan an lo inhuam ve reng bawk a. Anmahni inhmangaihna leh induhna ringawt kha kaltlangpui an tum bik miah lo a ni. Heng thil zawng zawng hi hmangaihna dik tak chu a ni a, chu chuan ka chungah pawh thil mak a lo thlen tir ta ni hi, tiin a sawi ta a ni. Tichuan, chumi hnu ni rei vak lovah chuan an unau Lia inneihna chu buatsaih a lo ni ta a. Lalfanu Agnes-i leh Lalfapa upa zawk chu nupa hlim tak niin an inhmangaih tawn em em a. Lalfanu Hawndeli leh Lalfapa naupang zawk pawh chu inhmangaih taka innei ni ve lem lo mah se, an inzah tawn thiam em avang leh kawng tinrenga an inthlawp tawn that em avang chuan nupa hlim tak leh Chhungkaw hlawhtling tak an din ve bawk a ni. Awle, ngaithlatute, in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu thianghlim i lo ngaithlang u. Psalm number 20 na chang sarihna thu te hi kan chhiar ang e. Thenkhatin tulai lir te an ring a, thenkhatin sakawr te an ring. Keini erawh chuan Lalpa kan Pathian hming chu kan lam zawk ang. Inelna kan hmachhawn emaw, hna kan dil emaw, eng thil pawh kan tiin, eng nge kan hmachhuan thin le, eng thil nge kan beisei thin le lo inngaihtuah theuh ila. Kan tlin theihna tur atana min pui theitu nia kan ngaih khawvel thila thil ti thei leh mi ropuite nge kan chhuan thin a, Lalpa ah innghatin Lalpa hnenah kan tlu lut thin. Hei hi kan ngaihtuah ngun a pawimawh hle mai. Isua ringtute kan ni angin Isua hi kan rin ber leh kan innghahna kan chhuan ber lo ni zel rawh se.